Mizo Movie kan en ho tur hi kumsang ni som nia ti chua American romance comedy film ni in a film hing hi looks that kill ani ama sai na movie te kan lu chil ma in he channel la subscribe lo zong zong khan min lo subscribe sak ula kan video dang hmunam tak tak te min lo thlir sak le zel turin kan ngen bok chawani he movie tira hian tlangwal pakhat chuan psychiatrist alo pana chu tlangwal ming chu Mexa ania ahar satna to te chu psychiatrist ne na chuna hrila Mexa chuan mi pa ngai nun anga nun ve du thu a hril ma se tan chuan chu a thei ve si lo Mexa hi apian tera tang thil ti theina danglam tak nei a hmel hmutu piang te chu chople chilin an thi mai thina Mexa hmel thatak hmutu te chuan chople chilin an thia ma se na tur mi alawin hlim le thlamuang takin an thi thina apian ni lo langin anuina Mexa a hrin chi chuan a hmel hmutu doctor le nurse pahni te po chu chulai hmuna ala la chuan an thingal Mexa hmel thatna hmutu te chuan a that em wangin an taksa sergeant hormones thlenin chu chuan a thi tir thina chu tiang thil thlena wang chuan anu le pa te chuan khopuya tanga mun hlatak thingtlang khuwa an pem lu puya ti chuan anu le pa te chuan midang thi lo nan Mexa hmai chu an tuam sak thin tin school po in lama tangin akal thina a chan chu midang te atinat lo nan ani ma se chung thil chuan Mexa hi malngoi ngai in hriat na anei tir thin apawarina atina theilo chun chu anu le pa te chau hi an nia ma se chung thil psychiatrist a hril chu psychiatrist ina oilova alu tuam na te chu la thaturin a hrila atir chuan Mexa hi an hre hle ma se psychiatrist ina a hmutu tlat si wang chuan ala thlata ma se Mexa na lu tuam na te alak chhuar rol chuan psychiatrist chu atu topa athi zui ngal polama tangin anu le pa te pon thoman hrita wang chuan man mo takin an ron lut ngala ti chuan psychiatrist chu athi to ni ti an zuk hungal chumi nu chuan police te po chu ron thleng zui ve ngalin police chuan thina thlena pianga Mexa lo om ve thin chu makan ti thu anu le pa te chu an lo zota tin wa nei thlak takin Mexa hi a him le thei hram anu te le police te in biak lai chuan brick alakanga anin thleng chuan brick chu ala keng reng Mexa thien thatak den alo langa ti chuan Mexa chuan den chu brick manga hmaya chutur chuan atita a hma po in tu bo manga chuturin alo ti to a chan chu Mexa hian a mel thatna hi an chi anga in mitam takin nunna an chan chu hreomati ma se meta chuan a phone ringot a khoisan chuta Mexa chuan koi thlak sakin den chuan brick in ron chunghal ti chuan damdoin laman pan ngala a hnu chuan supermarket a bazar turin an kal vele a apa chuan Mexa hena chuan thil rang soipuya tin Mexa hian zo te pakhat anaya ma se van doi thlak takin Mexa hmai tuamna a phelaya hmu chuan zo te chuan lo hmuin chulai hmuna chuan a thi san veta chumi hnu chuan dena aron lang vele dena chuan Mexa tan online dating app satangin Mexa tan blind date tur zon saka ma se tir chu na phurte chiam lo amai ro chu zan lama chuan a hroi chuak thei hram hlim takin ti tlang ho ma se a mei chia chuan Mexa dan le alanda na hmu chuan a hip te chiam lo ma se chu mi nu chuan Mexan a mei chedet pui ti lom nan chuan present a pe a ma se mei chia chu alom pha te chiam lo chu ti lai mek chuan a mei chedet pui mek bial phalui chu ron kalin an pahnia hunan manglai chu aron ti buaya Mexa chu alanda na wang chuan fem thu thona na mangin deu so tak takin a tong khum bok chuti lai mek chuan Mexan anin tur chu ti pal thil thuina ti bohlau mai chuta chu pa chuan mi zong mu lai chuan Mexa chu dokana a thil ti buak ti faina na manga tinan nuwa a mei chein a hnol nu pai chuan shomati hle Mexa chuan anin mule thayang em tina zota ma se chu nu chuan theito lo ti na kalsan chung thila wang chuan Mexa chu aril ru na hle ti chuan leya kalin mani ti hlum atumta ma se chu ti lai tak chuan mei che pakhat ron kalin ti lo turina hrila chu mei che chu a ming Alexania hring nun hlut zia Mexa a hril chuan Mexa chu in ngei tu a thain mani in ti hluma tumna chu a top san veta an pahnih chuan tar en kolna ina chuan an kal tlanga chuta chuan pitar pahnih komin pakhat jok chu Alzheimer natna nein pakhat jok chuan terminal natna anei ve thung Mexa le midang thau chuan hun thatak an hmanga Alex po hian natna chi khat nei ve in chu chuan lungai theilo na te midang te ta na thin lung le ril ru hon har sat na te chu chuan atan thian siam har satin Mexa nen hian in na lai tam takan neya chung te wang chuan an pahnih chuan an hlim dunin anin kom ngai tlang hleya ti chuan an pahnih chuan Alex te in zone chu an va thleng ta anin mang tha pa chuan Mexa chuan ni danga anin kom le thengim tin zota
Mase Alexi chuan ai tia changin anin hmuh thei to lo tur thu sila Max chu Alexi na chhan dana wang chuan an hnual hlea a thian pa de na bula chuan Alexi chungchang zong chu a hril veka hmule chak zia thu te hrilin de na po chuan hmule chak viau chuan anin hmuh tan na lamakal le turin a hrila atuk chuan Max chu chulai hmuna chuan avakal le tangeya bas na din lai chuan Alexi po chu aron kal le tangeya Max chu alhim kher mai an pahnih chuan thil lei turin dorlam chu an panta a dora chuan chi thlum tam tak lein an pahnih chuan Max te in lama chuan an hota an chi thlum lei tam tak chu batapa da in fiam na an hmanga Alexi le Max te chuan an thing nun chan chin te in hril ton thinin an hlim dun thei hle zan khat chu bara kalin an pahnih chuan an rui dun hle chumi hnu chuan Max ruma dunin Alexi chuan voi khatal Max chu a hmuh chak thua hrila ti chuan a sunglass a phel sak Max chuan a thi ve mayang ti a hlau hle ma se mak tak main engtin ma lo an hring nun khor na tan zalen thei chu an lom dun hle chumi hnu chuan an pahnih in blanket chuan an in khuwa ti chuan an chungrila an in hmangai ton chu an tilang chuak ta Max chungte ron lut thutin an fapa Max an hmeichhia hroi lut ve chu makan tin an hlim ru hle tin anu chuan student exchange nami mikhol hmeichhia nei thu hrilin kom hlim ve turin atia atuka chuan an pathumin hiking ti turin an chuak masen mikhol nu chuan an bula peilovin vanei thlak takin a thla fala chutia Max ale Alexi chawina hunan hmang chu nuaman ti hle mase Alexi chuan a kut atipem hlo mai Max chuan a hmai tuamna bandage chu a hle thlak saka Alexi chu a hlim pha hle Max awang chuan a lungphu te po chu a phudeu zota mase Alexi chuan ma diklowa ti a hrethiam an pahnih chuan hun tam tak an hmang tlanga Alexi chuan Max hmel chu voi khatal hmu a chak hle nikhat chu tar en kolna mi terminal natna nei tu zok chu thih ngamana in a chau to hle a chunu chuan re dei to don lo ni ti chu hmel atangin a hriat thei mai a chunu chuan Max hena chuan na tur lawa thlamong taka a chol theinan a hmel chu hmu tir turin a ngena atir chuan Max hian du lo hle ma se atana cholna nuama thlen dona wang chuan Max chuan a hmai tuamna chu a phela ti chuan chunu chu hadam tak le thlamong takin na chol pha theita amai ro chu thil thlen hnu tang chu Max le Alexi te po chu a hmain anin lei china chu a thuk zol sawa Max po chuan ama saberata na mangai tong chu alom hle a chung te po chuan an fapa in mangai tong chu alom hle in Alexi po hmu le ngai an du thuan hrila amai ro chu chumi hnu tang chuan thilom dan dang zovin khonge ti por hriat lo chuan a bopil mak maya Max an voi tam tak biak tum ma se betlang theilo Alexi te na chuan vakal chilin thilom dan te avazot fia Alexi chuan chuan lam siamin anuna phal to lo thu hrila chumi hnu chuan party na tura oma Max ero Alexi kalpui turin a som don nge don lo tin an ngai tu boi hle a thian pa de na chuan puin Alexi chu message safa thona ma se Alexi tang chuan thana ala dong chuang lo Max chu Alexi te in lama bok chuan avakal le ta ti chuan Alexi po chuan lo hun sakin Alexi chuan anat na tor zong te chu Max hena chuan a hril ta veka anat na lo soi zong kha dot vek lo niin kha nga ya na sa zok dei niin terminal natna alo nei ve reng zok ania ti chuan party zan chu lo thlengin Max chuan Alexi alo ngak renga ti chuan an pahnin hun limam takan hmang tlanga an pahnih chuan an theiang tok chuan an lam duna chumi zan zat chu an pahnih chuan an nuna zan limom ber chu alo nita ti chuan music chu ronin thlakin music romantic taka chuan an pahnin an lam dun ta ma se thilom dan ronin thlakin Alexi hnar chu aron thi ta vak mai tina nuam ti em wang chuan alung phu ron phudup dup po chu a hria ma se chu chuan thil thalo a thlen don ti a hresi Max chu a thian pa denale abial nu chuan ron zuin chumi hnu lok chuan ama nu iswa deu thin tu pa po aron lang zui den abial nu nen po khan an loin zui thin niin ti chuan a voi ni nan Max chu fiam thu tho nan a mang le a Max a hmai kor chu nui zatin la thla a hmel hmu tur chuan a tia ma se Max chuan a tum lo ti chuan in sual boin chu pa chuan Max a are fu lai chuan a hmai kor chu a phel sakta chuta den a bial nu in Max a hmel a hmu chuan chople chilin chulai hmuna chuan a thlutopa a thi zui ve ngal chumi zan zat chuan Max a po chu police ta chuan an ron man ve ta alu chu khu bo vek ma se ambulance pakhata
Alexi an phur lai chu awa hmu thei abula chu du hle ma se police te chuan kara khungin police station lampang an pan puita wani thlak takin tun tumpo zel laka ta chu a chuak le thei Max chuan showmatin Alexi angai to hle tin a hmel hmutu piang ten an thi pui ngal thina wang chuan chu a hmel thatna chu an sia anga in showmati hle chumi wang chuan a hmel chu tu ma hmu thei to lo tur chuan siam chiat vek tumin brick chu alakanga ti chuan a male ma chu a intinata ti chuan voi tam tak chu tinain ma se hun taka anu le pa te an ron thleng man hlava anu le pa chuan hnemin ani na anga an hmangai thu te an hrila chumi nu chuan Max chuan Alexi damlo khumamu mek chu awakana an pahni chuan ti in Alexi chuan doctor ten kumsom paruk thleng adam lo tur thuan hrila ma se maktak maya kumsom pasari thleng adam thei po chu alom to thu hrila Alexi natna chu ti dam ruan lawania hun tama nei to lawani ti po ein hrethiam chumi wang chuan Max hne na chuan a thi ve ma nge ya Max chu voi khatta la mel mu tir turin nge na ti chuan a hmangai ber Max mel mu chung chuan thlamong takin a thi ve thei tur thu hril a mai ro chu Max chuan chu tiang thil chu a hmangai ber Alexi hne na a ti thei si lo ti chuan hun engemaw chen chu Max an Alexi a tlo du si lo ti chuan den a bial nu vuina chuan kalin Alexi le ama chungchanga thilom dan zongzong te chu awa hrila Max chuan Alexi natna zongzong te po chu hrilin a hnena a thil ngen po chu a hril ti chuan den a chuan Max hne na chuan Alexi din hmun chu hrethiam pui turin le thil ti sak tura angen na chu za sak turin atia Alexi chuan thiam lo na anei lo thu le hun tama nei to lova a thi mek zela chu wang chuan Max hne na chuan a in chhir hma ngeya kalvat turin a hrila ti chuan Max po chuan a thu zom chuan Alexi omna lam chu a pan le ta ti chuan Max chuan Alexi hne na chuan thil pek a pe a chumi hnu chuan Alexi du danang tak chuan Max chuan a hmel chu a voi khatnan le anhunung bernatan Alexi chu a hmu ve ta abula chuan muin ma se maktak main Alexi chu a thilo an pahnih chuan a top nan anin fopa ti chuan Alexi chu amit aron menga ti chuan an pahnih chuan hlimtlang takin anin nuya ti chuan chu hun top chu hlimtlang takin an pahnih chuan an hmang zota ti chuan Alexi chu chatuan atan akal liam ta ma se thi chan chu Max a hmel a hmu wang ni lovin anat na zok chu torzo rol ani lo wang ania ti chuan Alexi vuina huna chuan akala a hmangai chu a thla liam ta ti chuan in tha tum na hmun le Alexi nena anin tontran na hmuna chuan kalin akuta pepara Alexi hming in ziak le Alexi na athil du jelo pakhat chu envelope chuan khungin luilian taka chuan a the thlata hunte alo ka le hret hrata Max po zia chhotranin psychologist te po apan vele tan to a dena bial nu thi chungchanga Max chu kota in lan chuta chuan Max chuan thilom dan le ani na zongzong te chu apong chuak ta veka ti chuan a topa chuan dena bial nu thi na chu overdose kharin Max po chuan lungin tan apumpel chumini tang chuan anu le patenen po chuan anin hmangai na te azwal sawa ti chuan chumi hnu tang chuan Max chuan lekha thon tam tak dong thinin athil ti theina lo thatu ta chuan Max hne na chuan an thi ma ngein Max hmel chu ena hadam tak le thlamwang taka na turmi alawa an thi theinan an tia ti chuan Max po chuan chungmi te chu hadam na le cholna nuam pe tur chuan a pan thin taren kolna mi estherinen chuan in kom thinin thil tam takan soya an hlimtlang thei hle tin Max chuan a thil ti theina chu hrethiam to in mi tu po mangai na ne na en tu te chau chu an thi ve thei lo ani ti chu chumi wang chuan anu le pa a hmangai Alexi le a thian thaber de na telaka chuan in thup le in khu ve ngai mi aloin om thei nikhat chu a hmela tuam lo ti thei hilin an kong kharkik tu lampang chu apana awa hon chuan misual takha niin chu pana hmu chuan chulai hmuna la chuan athingal ti chuan a topa chuan ti boy tu om lovin Max chu thlamwang takin nu na hmang ve theita ani nang ni tala voi khat maila hmu ve theilo mihring chu I hmangai thei iringem tin den ang hian thian thatak niin har satna ato lai pon puiturin I om ve ngamangem
A film hing hi looks dead kill ni in he film a Max anga changtu hi Brendan Flynn ania. Alexi thung chu Julia Guldani Toles ania. Dena lema changtu hi Ki Hong Lee ani thung. Tin anu anga changtu hi actress ani Mumalo ni thung. Apa lema hian Peter Scolari a changbok. He channel hi milo subscribe saka. Notification bell milo on sak ve thin turin kan ngen chawani. Can anybody out there hear me? Hear me?